Pathian thu thiang ni milongai thla ang u chanchin tha zohana zia bunga na tangin bethes da di le dam lo ti dam chung thil nuwa chuan zuda te kut pakhata oma iswa chu Jerusalem khua a han kala tin Jerusalem a chuan beram kong khar kianga di la oma chu chu hebrai tungin bethes da an ti a hulhiap panga anei nge nge a chunga chuan dam lo te middel te kebai te zengte tam tak an mu hloma tin chuta chuan kumsom thum le kumriat na mi tu emo a oma tin isuan amu chu a hmu a chutiang chuan rei tak a om to ti a hria a hnena ti dami du em a ti a tin dam lo chuan kapu tuya phone in di lami da tu ka nei lova ka kal chungin midangin mi pen thla khal thin a ti a achanga tin isuan hnena thola I ong phala la ke in kal to ro ati a tin thok le khatan chu mi chu adam ta nga la a ong pha chu ala a akal ta a chu mini chu chulni ani a chu ti chuan zudaten adam ta a hne na chuan chulni ani hi I ong pha ila ka thiang love an ti a tin ani chuan an hne na mi ti dam tu nge in ka hne na I ong phala la ke in kal to ro mi ti ani ati a achanga tin anni chuan hne na I ong phala la ke in kal to ro I hne na ti tu chu tu nge ni an ti a an zota nima sela adama chuan tu nge ani ashilova chuta chuan mi pui an oma wangin iswa akal bo te si a nakina chuan iswa ani chu pathian biakina a hmu a hne na ngai ro idam tak hi thil ti sual le to su chuti lo chuan thil thalo le zual I chunga alo om da nge ati a tin chu mi chu avakala zudat hne na chuan ati dam tu chu iswa ani ti ashila chuti chuan cholni achung thil te chu ati awangin zudaten iswa an ti du da ta a nima sela iswa an ni chu abia a an hne na kapa in tun thleng po in na athok renga keipo in ka thok ve ani ati a chuti chuan zudaten ti hlum an tum le zuala cholni abo chhia tawang chau po ani lova pathian ama pa a avo a pathian tluka a insiam awang po inani fa pathu nei na tin isuan an hne ti tak me vin ka hrila che u fapa in mani in engma ati theilo pathil ti a hmu lo pathil ti a hmu chau lo chu thilati ang apiang chu fapa po in ati ve thin pa in fapa a hmangaya a thil ti apiang a hne na a en tir thin heng aya thil ti ro pui zawk hi a hne na ala en tirang makin ti atan pa in mithi ti akai thova ati nung thin angin fapa po in adu apiang ati nung thin pa in tu ma thu arel sak ngai lo thu zong zong fapa arel tir ta zo mi zong zong in pa an za angin fapa po an za na turin tu po fapa za lo chu pa atir tu po za lo pa atir tu po chu za lo ani ti tak me vin ka hrila che u tu po ka thu hria a mitir tu ring chuan chatuan anun na anei to thiam lovin a om lova thina ata a chhuaka nun na alut ta zo ka ni ti tak me vin ka hrila che u a huna thleng don ta tu na po a thleng to mek chuti huna chuan mithi ten pathian fapa o an hria anga a hria apiang an nungang pa in ma ni anun nei ang bokin fapa po ma ni anun nei na siam tin mihring fapa ani awangin a hne na ro rel tur thu ape heng hi mak ti su a huna thleng don ta chuti huna chuan thana om zong zong in a on hria anga an chhuak vekang thil tha ti tu te chu nun na changin an tho le anga thil sual ti tu te chu thiam lo changin an tho le ang I suwa thu se tu te keima in engma ka ti theilo benga ka hria tang ze rin ro ka rel thin ka ro rel chu dik takani keima thu thua om ka tum lova mitir tu thu zo ka om ka tum thina wangin mani chanchin hria tirila ka thu hria tira dik lovang ka chanchin hria tir tu chu midangani ani chuan ka chanchin a hria tir chu adik ti ka hria nangnin zo hana hne na mi in tira tin ani chuan thu tak chanchin alo hria tir kha thu hria tir ka pom ero chu mihring thu ani lo nima sela
in damna turin heng thu hi ka soya ni hi chu Johanna chu khonwar al e chu Johanna chu khonwar al tak le eng tak chu ani a enga chuan hlimri in du kha nima sela hriat tirna ka nei hi Johanna hriat tirna thu ai khan aro pui zawk ani pa in thil ti zo tura mi pek ka thil ti nge hian pa in mitir ti ka chanchin a hriat tir ani pa mitir tu po chuan ka chanchin a hriat tir to nangnin engtika ma a o in hringai lova a mel po in hungai heklo a thu po in ril ruwa in pai renglo a tira hi in rin lo awangin pathian lekha in chiar ngun thin a chhunga chatuana nun na a oma in rin awangin chung lekha chu ka chanchin hriat tir tu chu ani si a nima sela nun na nei turin ka hne na in local du si lo mihring chawi moina ka zong lo nima sela nangni ka hria a chu pathian hmangai na in ril ruwa in nei lo ve kapa mingin ka local ani hi nangnin milom si lo midang mani mingin local sela ani chu in lomang nangni in chawi moi ton lom te u engtin nge in rin theyang pathian tak chawa chuak chawi moi na chu in zong si lo ke in pa hne na ka hek che uring su nang mani hek tu chu pakhata om in rin mosia hi mosia in rin chuan keipo miring to turin ni ani chuan keima chanchin a sin a ziak ni nima sela athu ziak chu in rin si lo chuan engtin nge ka thu in rinang ati a bung rukna mi pui sanga hrai chung thil hnuwa chuan isua chu Galilee dil Tiberia dil an ti ra le lama chuan a kalta a tin damlo te chunga chin chhia na ati te chu an hmu awangin mi pui tam takin ama an zuya tin isua chu tlanga chuan a kal chowa chuta chuan a zirtir te hne na a thu a tin kalhlen kut zuda te kut chu a hnai to a tin isua chu adaka mipui tam takin a hnen lamron panin a hmu a Philip a hnen a heng ho ei tur chang khoya ta nge kan leang ati a chung thu chu ama fia na na suyani ati tur chu ama ina hring si a tin Philip a chuan a hnen a mitinin tlem tia an chan thau tur po duli zahni man changina dai lowang ati a achanga tin azirtir te zinga pakhat Simon Petera unaw anria chuan a hnen a barli changper pangale sangha pahni nei mi panau pang pakhat heta a om nima sela mi heng zo zai zinga hian chung chu eng tham nge ni ang ati a tin isuan mi te chu thutti ro u ati a tin chu mi hmuna chuan lo bet tam taka om chuti chuan patling te chu an thu a an tamlam chu sanga lai an ni a tin isuan changper te chu ala a lom thu a soi zo in a thu ho te hne na chuan a sema chutiang bokin sangha te po chu an du to kin a sem boka tin an kham hnu in a zertir te hne na chuan engma bo lo turin abang noi te char ro u ati a chuti chuan an chara barli changper panga ei tu te ei bang noi te chuan bom rang som le pahni an ti khata tin mi te chuan chin chiana ati chu an hmu vele he mi hi zol nei khovela local tur kha alo ni nge hi an ti a chuti chuan ama chu lala siam turaman lui tumin an local don ti i chuan a hria a tlanga ama chavin akal sang le ta a tui chunga kal tin khwa alo tlai lam chuan a zerti te chu dila chuan an zukala longa an chuanga dila chuan kaper na khwa an pana tin khwa athim ta a I suala chu an hne na ra thling si lo thlipuina sata ka tle awangin tuya phone sang tel tel si a tin fing som ni le finga emo fing som thume mo an kar chuan I suwa chu dil chunga chuan ke akala longron hnein an hmu a an hlawa nima sela ani chuan an hne na keima kani alom lau su ati a chuti chuan longa chuan chuan ti ran du ta a tin chople chilin long chuan an pan khomol chu a thleng ta nga la mipuin isua an zong atuka chuan dil ral le lama mipui ding te chuan long pakhat lo chu long dang om lova isua chu azirtir te hne na longa chuan a chuang ve lova azirtir te chu an mani chavin an kalti an hria a nima sela lalpan lom thu a soi hnu a chang an ein hun kianga khan Tiberia khwa atangin long te te alo thleng si a chuti chuan mipui chuan isua le azirtir te chu anom talo ti an hriatin an ni po long te a te chuan an chuanga
Isu azongin kapel na khua an lo thlinga Isu nun na chang tin dil rala an run mu ina hena rabi intika nge hela milo thlen anti a tin Isu an hena ti tak me vin ka shila che o chin chiana te in mu awanga mi zong in nilova changperin ei puara wang khana ni zo khi chodang ral mai u min phe phesu chatuana nun thlenga omrang tur cho mishing fapa in apek tur che uchu u min phezok ro u pa pathian chuan ani chu achin chia to si a ati a achanga tin anni chuan hne na pathian na kan tho theinan thil enge kan ti tur an ti a tin isuan an hne na pathian na tho chu hei hi ani amitir hiring ula ati a achanga tin anni chuan hne na chin chiana enge iti ang kan hmu a kan rin theina tur che in thil enge iti ang kan thla tu ten thalera mana kha an ei thin vana tang chuan an hena chang ei tura pe ti ziak angin an ti a tin isuan an hena ti tak me vin ka shira che u vana tanga changin hmu khamo sia pek che u ani lo kapa ero chuan vana tangin chang tak a pe che u ani hi pathian chang chu vana tanga lo chuka khovel hne nun pe tu hi ani ati a tin anni chuan hne lalpa chu chang chu kum khwa in min pero an ti a tin isuan an hne ke hi num na chang chu ka ni tu po ka hne na local chu arila tram lawang tu po miring chu engtika ma atui hal lawang ni ma sela nang nin mi mu po in miring si lo ti ka sil che ukha pa in mi pek zong zong ka hne na an local fekang tu po ka hne na local chu ka hnat chuak top lawang mani du zong ti tura wana tanga lo chuk ka ni lova mitir tu du zong ti tura lo chuk ka ni zo ke hi mitir tu du zong chu ani anin mi pek zong zong engma hlo lowila nikin ni a chuan kai tho zo kila tin hei hi kapa du zong ani tu po fa mu a ringa piang in chatuan anun na nei sela tin ke in nikin ni a chuan ani chu ka kai thowang ati a tin wana tanga changlo chuk chu kani ati awangin zuda te chu achunga an phun noya hemi hi josepha fa isu ani lovem ni anu le pa po kan hria thi wana tanga lo chuk kani engtiti ati nge ni le anti a tin isu an hne na phun noi su pa mitir tu in a hip lo chuan tu ma ka hne na an local theilowang tin ke in nikin nia chuan a local a chu ka kai thowang zol nei te le khabua pathian zirtirin an om vekang ti zia kani mitin pa thu hria a zir piang chu ka hne na an local thin tu ma in pa an hungai ka ti lo pathian hne na lo chua ka chau lo chuan ani chuan pa chu a mu ti tak me vin ka hrila che u tu po aring chuan chatuan anun na an nei to ani ke hi nun na chang ka ni in thla tu ten thalera mana kha an eina a an thi a hei hi wana tanga changlo chuk chu ani mi in a eya thi lo nan ke hi wana tanga changnung lo chuk chu ka ni tu po in he chang hi a ei chuan chatuan in anung rengang ani khovel nun na na ka pek tur chang chu ka ti sa hi ani ati a chuti chuan zuda te chu anin hniala hemi hi engtin nge ati sa ei turin min pek theyang an ti a tin isuan an hne na ti tak me vin ka hrila che u mihring fapa ti sa in eya athisin in bok lo chuan nangmani in nun na nei hek lo che u tu po ka ti sa eya ka thisen in chuan chatuan anun na nei to tin nikin ni a chuan ani chu ka kai thowang ka ti sa hi chotakani a ka thisen hi in tur tak ani si a tu po ka ti sa eya ka thisen in chu keima a om reng thin keipo ama a ka om reng thin pa nung chuan mitira pa zara nung kani ang bokin tu po mi ei chu keima zara ani po anungang hei hi wana tanga changlo chuk chu ani chithla tu ten changan eya an thi ang kha ani lo tu po he mi chang hi ei chu chatuan in anung rengang ati a chung thu chu in khom na in a soya kaper na khua a azirtir lai khan chatuan nun na thu chuti chuan a zirtir te a then tam takin chu chu an hriatin hei hi thukhir takani tu nge dong song theyang an ti a chuti chuan
chu mi thuwa chuan a zirtir te an phun noi ti suan aril ru in a hria a an hnena he thu hian atilung ni lo che u elo mihring fapa hi hmana a omna nga ya lon chowa in hmu chuan engtin nge in ti angle tinung tu chu tharaw ani ti sa chu engma atlak tlai lo in hnena thu ka soite hi tharaw ani nun na po ani nima sela in zinga a then ring lowin ome ati a isuan ama ring lo tu tele aman tir tu tur chu atirata a hring si tin ama vek chuan chu wang chuan ani in hnena pa ina pui lo chuan tu ma ka hnena an local theilowang kati khani ati a chu vele azirtir te zinga tam takan kalbova ama an pole talova chuti chuan isuan som pahni te hnena chuan nangni pu in kalbo ve in duem ati a tin Simon Peteran an hnena lalpa tu hnena nge kan kalang nangin chatuan anun na thu ina yalom nang pathian mithiang hi machu ini ti kan oita a hriat po kan hria e ati a achanga tin isuan an hnena nangni som pahni te hi keima than in nilom ni inzinga mi pakhat dia bola anile ngal veinen ati a iskariot simona fapa juda som pahni te zinga telve athu kha asoyani ani chu amantir tu tur an si a bung sari na isuale a unaute chumi zo chuan isuan galili rama fanga juda te nama ti hlum an tuma wangin judai ram chu afang du lova tin juda te bok te kut chu a hnai to a chuti chuan a unau te na hnena heta tang hian judai rama vakal ro izirtir te po in ithil ti hi an hmu theinan tumana rukin thil engma an tilo mani ming thandu si in heng thil te hi iti takzet chuan khovel hnena in entir ro an tia a unau te po chuan ama an ring si lova tin isuan an hnena ka hun na la thleng lo nangni hune ro chu kum khwa in a thleng rengani khovelin nangni an ho theilo a cheu ke ro chu mi ho thin an thil ti te aswal ti ka hril fia thina wangin nangni kut na hankal ro u ke zong tun ku ta hian ka hankal don ri love ka hun ala thlen lo wangin ati a tin chung thu chu an hne na asoya galili rama ala om renga kutna a isua akalve nima sila a unau te chu kutna a an chhota khnu chuan ani po van tlang hriat lovin aru kin hankal ve a tin juda ten kutna a chuan ani chuan zonga khoya nge a om an ti a tin achunga mi puite zinga mi chu an phun ru sup supa a thenin mitha ani e an ti a then khatin nai love mi puya bumjok thina ni an ti a nima sela juda te an hlawa wangin tuma na chung chang thu an sei lang lo tin kut wanglai takin isua chu pathian biak ina hankala azirtira tin juda ten hemi hian zirngai lovin engtin nge lekha athiam an ti a makan ti hle a tin isuan an ni chu achanga ka thu zirtir hi kata ani lova mitir tu ta ani jok tu po ama du zong ti du chuan ka thu zirtir hi pathian ti chuange keima phwa chopa ka soya hria ang tu po mani phwa chop thu soi chu mani moina zong ani atir tu moina zong ero chu mi tak zetani ama a chuan diklo na re nga omlo mosian dan chu in hne na apelo chu emni nima sela inzinga tu ma in dan chu in zom si lo nangnin enga tinge min ti hlumin tum ati a tin mi pui chuan ram huai zoli ni hi tu in nge ti hlum tum che an ti a an changa tin isuan changa an hne na thil pakhat ka ti kha nangni zong zong in makin ti hi hemi awang hian ani mosian sertan thu kha apek chewa mosia ti chhuwa ani si lova thla tu te ti chhuwa ani jok si a cholni pu a mi serin tan lo thin ni mosia dan bo chiat lo nan cholni a po mi pa in a sera tan tir si chuan ke in cholni ami ka ti dam tak vi awangin ka chunga in thin urbik mo alan angin ngai tu asula fel takin ngai tu azok ro u ati a mesia ani theyangem tin Jerusalem khwa ami then khatin hemi hiti hlum an tu machu ani lom ni ente u alangin thu asoya a hne na engma an soi si lo
ama hi Krista ani ti ho tu ten an hreta tak zetem moni o hemi hi apian na chin lam kan hre si a Krista ero chu alo thlen huna chuan apian na chin tu man an hrilawang an ti a chu wang chuan Isu chu pathian biak in azertir pa in awa nangnin mi hria e kapian na chin po in hria e nima sela mani thu alo kal kanilo mitir tu hi mitak zetani ani chu in hre si lo keiro chuan ani chu ka hria ane na tangalo chuak kani a ani chuan mitir ani si a ati a chuti chuan ani chu manan tuma nima sela a huna la thlen lo awangin tuma nan khoi si lo mipui zinga tam takero chuan ani chu an ringa Krista chu lo thlen huna hemi ti aya tam jok thil makaron ti angem ni an ti a Isua man turin mi an tir tin farisai ten achunga mipui phunruk na thu te chu an hria a ti chuan pui thiam lal te le farisai ten ama man turin tiang keng tu te an tir ta a tin isuan reilo te in hne na ka omri zetanga mitir tu hne na ka kalang nangnin mizonganga mi musi lawang ka omna a po in local theilawang ati a tin zuda te chu anin bia a kan hmu lo turin he mi hi khoya nge akal don Greek te zinga pem dar ho hne na kalin Greek te chu azirtir don emni ang nangnin mizonganga mi musi lawanga ka omna a po in local theilawang ati hi engati na nge ni ang anti a tuinung lui tin kutriak don ni ro pui bera chuan iso adinga a awa tu po atui hal chuan ka hne na local sila in ro se tu po miring chu pathian le khasoi angin tuinung lui te apuma alo luang chhuwa kang ati a chung thu chu ama ring tu ten tharau an la nei tur thu asoina ani tharau chu pek ala ni ri lo isu chu choi moya ala lo awangin mipui zinga in thenna chuti chuan mipui zinga then khatin chung thu chu an hriatin hei hi zol nei chu ani takhi an ti a then khatin hei hi Krista chu ani an ti a then khatero chuan khonge Krista chu Galilee rama alo chhuate lulang Krista chu Davida thla te zinga Davida omna khwa Bethlehem atanga chuak tur ani ti pathian lekha in asui lovem ni an ti a chuti chuan ama awangin mipui chu anin thena anin khingta a then khat chuan manan du a nima sela tu manan khoi si lo zuda ho tu terin lo thu tin tiang keng tu te chu pui thiam lal te le farisai te hne na an lo kal le a tin anni chuan an hne na inga tinge in ron hroi lo an lo ti a tiang keng tu te chuan so tiang reng in mi in thu an sui ngai lo an ti a an changa tin farisai te chuan an hne na nangni po bumin in om ve ta elo ho tu te le farisai te zinga mi reng ama ring an om to emni heng dan hrelo mi pui te te chai hi an chedong an ni asin an ti a an changa Nikodema mana iswa hne na local kha an zinga telve ani a an hne na ama ka nge ya athu hriat le athil ti hriat ma in kan danin mi thiam lo achan tir nga yem ni ati a anni chuan hne na nang po chu Galilee mi ini ve elo zongla Galilee rama chuan zol nei tu ma chuak tur anom lo ti hre ta che an ti a an changa tin mitin mani in thava an kalta a bungriat na uirelai an man meiche pakhat isu ero chu olive tlanga akal ta zoka tin zinga pathian biak ina alut le a mi zongzong hne na an lo kala tin ani chu athu a an mani azertira tin lekhaziak tu te le farisai ten meiche pakhat a uirelai an man an ron hruaya tin alaya an din tira isu hne na zertir tu he meichia hi a uirelai an man ani a uirelai takin dan le khabua mosian hetiang mi hi lunga den hlum thu min pe a nangin engtin nge ingai an ti a chu thu chu ama fianan an ti a hek na turan hmu theinan chuti chuan isu akuna akut zungin leya aziaka tin anzo sek sek awangin ani chu athowa an hne na inzinga sual nei lowa piangin ama chu lungin deng hmasaro se ati a
tin akuna akut zungin leya aziak le a tin anni chuan a thu soi chu an hria tin upa berina tana atop thlangin pakhat khatin an rel chuak ta zela chuti chuan isua chaw om ta a meichhia alaya a omna ngaya om nen khan tin isua chu athowa a hnena meichhia khoya nge anom tak tuman thiam lo an chan tir na change ati a tin ani chuan lalpa tuman mi chan tir love ati a tin isuan keipo in thiam lo ka chan tir lo wache kalla tun hnuah ti sual le to su ati a isua khovel eng tin isuan an hnena thu a soi le a kei khovel en tu kani tu po mi zui chu thima aleng top lovanga nun na eng a nei zawkang ati a chuti chuan farisai ten an hnena mani thu hria tirini I thu hria tir diklove an ti a isuan an hnena mani thu hria tir ma ila ka thu hria tir hi adikani kein kalo chhuana le ka kalna tur chin po ka hria e nangni zongin kalo chhuana le ka kalna tur chin po in hre si lo nangnin ti sa angin in soi sel thin ke zongin tuma ka soi sel lo ani soi sel ma ila ka soi sel na adikang keima chang ka ni lova keile pa mi tir tu kan ni jok si a ani indan le khabua po mi pahnih thu adik ti zia ka ni bokalom ke hi mani thu hria tir tu ka ni pa mi tir tu chuan ka thu a hria tir bok ati a achanga tin anni chuan hnena ipa khoya nge anti a isuan nangnin keimi hrelo kapa po in hrelo keimi hria chuan kapa po in hria ang ti in achanga chung thu chu pathian biak ina azir tir pa in tholom dana hmuna asoya tuman ama an man si lo a huna la thlen lo awangin ka kalna a in kalve theilowang tin ani chuan an hnena ka kal bodon hi nangnin mizonganga in sual nei ringin in thi ang ka kalna tura in local theilowang atile a tin zudaten ka kalna tura in local theilowang ati hi a in ti hlum don emni anti a tin ani chuan an hnena nangni hnuai lama chuak inni keizong chung lama chuak kani nangni he khovela chuak hi inni keizong he khovela chuak hi kanilo chu wangin in hnena in sual nei rengin in thi ang kati kha ani chu kani ti in oilo chuan in sual nei rengin in thimolang ati a tin anni chuan a hnena tunge mo ini le anti a isuan an hnena atira ta in hnena ka soi thin kha nangni chungchang thuwa hian thil tam tak soi tur le ngai tua tur ka nei engpo ni ro se mitir tu chu midik takani a hnena tanga thu ka hria ta piang khovel hnena ka hril hi ati a pa thu an hnena a soi ti an hre si lo chuti chuan isua vekin nangnin mihring fapa hi in khai kan hnuwa ani chu kani ti le kein ma ni thu in thil engma ka tilova pa in mihral angzel in heng thu hi ka soi jok ani ti in lo la hria ang mitir tu chu ka hnena a oma mi thla thlam love a thil lom zonga piang ka ti fo awangin ati a tin chung thu chu a soilain mitam takin ama chu an ring ta a chuti chuan isuan ama ring tu zuda te hnena chuan ka thuwa in omreng chuan ka zirtir te in ni tak takang boy le boy lo tin thu takin hria anga thu tak chuan boy abanang cheu ati a tin anni chuan hnena abraham thla te kan ni asin tun thlengin tu ma boya kanom ngai lo boy abanang cheu engtiti a iti nge ni anti a an changa tin isuan an hnena ti tak mevin ka hrila cheu tu po thil ti suala piang sual boy ani boy chu kum khwa in ina om reng lo fapa ero chu kum khwa in a om reng thin chuti chuan fapa in boy aban chu chuan in chuak tak mewang abraham thla te in ni ti ka hria e nima ula mi tha in tum si ka thu in ril ruwa omna anei lo awangin kein ka pa hne na thil ka hmu chu ka soi thin nangni po in pa hne na thil in hriat chu in ti thin ati a tin anni chuan a hnena kan pa abraham ani anti a an changa tin isuan an hnena
Abraham fa te in ni chuan Abraham thil in ti ang chu nima sela tu na mi tha in tum si pathian hne na thutak ka hriat hril tu che u kani asin Abraham zongin hetiangin atilove nangni zongin in pa thil chu in ti thin ati a tin anni chuan hne na in uire ashin kan ni love pa pakhat chau kan nei pathian chu an ti a isuan an hne na pathian in pa ani chuan nangnin min hmangayang chu pathian hne na tanga lo chuak le an hne na ta local kan si a keima thu a local kan hek lo aman mitir zo kani enga tinge ka tong omzia in hriat lo ka thu in don son thei lo wanga ni nangni zong in pa dia bola atanga chuak in ni a in pa du zong ti in du ani ani chu atira ta tual thatani thutaka a omlo achunga thutak reng a omlo awangin dot thu asoin ama ti chu asoi ani thin dot hei ani si dot po ani dot pa po ani thutak ka soya wangin nangnin miring lo ani inzinga tu in nge sual ko nga thiam lo mi chantir thei om thutak ka soi po in nangnin enga tinge mirin lo pathian hne na tanga chuak chuan pathian thu apom thin he mi awang hian in pom lo ani pathian hne na tanga chuak in ni lo awangin ati a isuale abrahama tin zudate chuan a hne na samari mi ramhuai zol ini kanti kha kanti dik zet lovem ni anti a an changa isuan ramhuai zol kani love kapa ka choi moi ani zo ke nangnin ka mingin ti chhia thi nima sela mani moina zong kani lo azong tu le angai tua tu mi pakhata omani ti tak mevin ka hrila che o mi in ka thu azom chuan kumkhwa in thi ni melam hulawang ati a tin zudatena hne na ramhuai zol ini ti tu na kan hrita abrahama athito zol nei tenen nangin mi in ka thu azom chuan kumkhwa in thi na atem lawang iti si a kan thla tu abrahama a in iro puizo kem ni ani po athito zol nei te po an thito tua nge I in siam ni an ti a tin isuan mani in choi moi ila ka moi nga ma ani lo kan pathian in ti ka pa chu mi choi moi tu ani nangnin ama in hre si lo ke ro chuan ama ka hria ama ka hrelo ti ila nang mani anga to thei bok pani ang chuti chuan ama ka hria a athu po ka zom thin in thla tu abrahama kha kani mutur ani awangin a hlim em thin tin a hmunge ya alom hle a ati a achanga tin zudate chuan hne na nang kum som nga po la ni lo puiche abrahama I hmu em ni anti a isuan an hne na ti tak mevin ka hrila che u abrahama om ma po in ka om ati a chuti chuan aden nan lungan chara nima sela isua chu abiru a pathian biak in ata chu achhuak ta a hian chanchin tha zohana bunga atanga bungriat kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak thau ro se amen